ole ngai thatu te invain chibai leve kule thon thu sui tan ma a thu ma lo ne deu duwa thin hi kain thlasung thina amai ro chu tun chum chu invain like khamin lo pek sakle theu turin ka han ngen chewa ka thon thu sui lo ngai thachin tu zong ten khongai takin thon thu pakhat je la hian like voi kha chau min lo pek sak je turin ka han ngen mol chewani man lai hian thinglang kho pakhada chuan thil herna khol nei tu le afanu hi an oma thil herna khol nei tu pa chu mi tong du em mai hi ni in thil reng ani na ba ka war deu taka soi thin mi hi ani boka ama dor dura lokal tele an khwami mi tam tak chu do te lo shilin atong du luat le soi ware tumna lama chuan ani na ba kin thil chu alo shil zel thin ani chu wang chuan mi te chu an lung oi talawa chu lal rama an lal ber ne na chuan kalin thil herna khol nei tu pa chung changa chuan complain an ba the lu ta a chu thu chu lal po chuan alo ngai poi mo hle a thil herna khol nei tu pa chu ami zia thalo tak mai awang chuan zirtir na pek nge chu atum ta a ama chu lalina chuan a ko ta ni milar chuan lal ne na chuan lal ber nang meu mutura hilai muna kau kani hi kalom hle mai ka chongchang hi engma sia tila nei faking ka jing lawa chuwang chuan keima ba ka fanu chanchin pu engi mo chen chu hansil ve che ka du ni atita a lal chuan ole han chui ta che alo ti ve maya milar chuan ka fanu chu khovela nula mel thaber ani a mel that mai ba ka chuan theina danglam le thachung chuang tak mai hi ani boka bu pol te po rang ka chaka achan tir thei ve kani tin a choita a lal chuan ani mo a ro pui hle mai chutiang taka ifanu chuan theina ro pui ane ne chuan ke man lo fia ve nge ka du ni ama chu ron shuai la lalina hian lo kal puyang che atita a lalin chutia hanti ta ka chuan milar chu a phude uzuka ma se lal ne na chuan ole lal ber I thuang chuan ni ro che atita thowa in lampana a holai te po chuan alungai ve ema afanu chuan bupol mangin rangka chak achiam tak thelawani ti chu asia a chuwang chuan aril ro chu abuai ve hle ni in athen ve le chuan afanu ne na chuan lalina akal thule lal he na achungchang achuidan te lalin afin viana aduwa wanga lalina chuan kaltura kau thu te chu achui ta veka afanu chuan mi te ne na do chei to lo turin voi enge bozat ka shil che ni rom ni kapa enga tinge do thi zoi le thin tuna chuan nangma do chei nge awangin buaina na satak mai kan to pha don ta ni hi alo ti a milar chuan chei tu reng a she to lawa atong du thin ve nen tunjuma hi chuan athil ti wang chuan ain chirin azak ve ta hle ni lal thu pek chu nia thei ani lawa wang chuan an pa fa chuan she tak chungin lalin lam chu an pan ta nak a lai ro reng la pin dana chuan an lu ton ta a lal chuan an mani lo mu ve le chuan chibai ule in pan hi khang kalau lo ma cheu I soi ang nge yin I fanu chu mel thale tak mai a engpo ni se kan hun khoran lawila a theina chu kan han en chin do nem ni ang bu pol da na pindana chuan casualin local role ti a chuin ama chu akal ngala milar fanu po chuan she tak chungin anunga chuan alo zui ve dan ta ti chuan bu pol tam tak omna pindan chunga chuan an lu don ta ni lal chuan milar fanu ne na chuan heng bu pol jong ti hi awa yin rang ka chaka chuan zanina ilo chantir vek turani naktu zinga khwa war huna karun en fia lenga rang ka chaka ilo chantir thei tak lawani chuan ipa nen hian ti hlum in ni donani atita a chuti a soi nuwa chuan a chua san zui ta ngalani lal chuan pun lama chuan veng tu pahni da in milar fanu chu engti kong ma a chua ruk theilo na turadan chuan chatta kalo veng tla turin asila anbula chuan
milar po chu lau ve in adot soi wanga afanudin hun khir taka adin kirta chu poeti in azak ngoi to ni milar fanu khongai lak tamai chuan bupol rang kachaka chankir dan chu ashemya alawa enge ti turber po shilawin lungai takin acham ta ringot maya chutia alo cha keu la chuan abula chuan thil eng takmai hi alonin chun lota chuta chuan mi te reuh te mai mel maksak takmai hi aron langta a milar fanu ne na chuan chibaile milar fanu enga tingai cha tang mai aron ti a milar fanu chuan helai muna bu pol jong te hi thil herna mang hian rang ka chaka her chhuat tir tura ti kani a ma che chu tianga ti dan tur chu ka hre chi lawa thiam po ka thiam mi alo po kani chuwang chuan kalungai ema ka chap tamai ani alo ti a chumi te che chuan milar fanu ne na chuan animo ke man ka ti chak thei che lum ma se chumi aya chuan enge min pek ve thungang ti in alo jota milar fanu chuan achiur lai chu la thla in chumi te che ne na chuan hei hi ka pedon che nia atita a mi te che chuan alo la a ti chuan thutlenga chuan thu in thil herna pol mang chuan bu pol te chu a han herta a voi thum a her kwa tir vele chuan bu pol te chu rang ka chak zaya an lo chang ta zel mai ni zan khuwa a chutia a her char ta ka chuan jing khuwa alo war do na chuan mi te chi chuan bu pol jong te chu awai chuan rang ka chaka a chan tir zo tam fe kani milar fanu chuan makati in alom hle boka mi te chi ne na chuan ka wa han lom takem nangma wang liaw win ka ba nen kan nun na chan himin aum don ta ni hi tunge ni khongai takin min shil theim chuan tunge ming ti in mi te chi chu azota a ma che mi te chi chu aloni ha kha ka azona po chu chang talem lo chuan alo kalda nang bu khan thil eng tak mai tang chuan abo le ta ni atu si ngalo ni a ni te alo chua fel nuwa chuan lal chu milar fanu chuan bu pol te rang ka chaka achan tir tak takem ti en fia tur chuan pindana chuan aron kal vele ta a abe se lo tak mai in bu pol jong chu awa in rang ka chaka alo chang zo vek to ni ti aron mu chuan makati em maya milar fanu ne na chuan ipa do choi sha takmai khat ichung chang bu hi dot min shilani kalo ringa ma che ilo ti thei tak ani hi amakhle mai engpo ni che lo chol ha dam tu rila la ya nang ma hutur che in kalo kal le don nia ati a achwan chan le ta ngala lal chuan loman pe in lama a ho tir to mai turanga milar fanu chuan alo nga ya chuwang chuan alo lom em ani amai ro chu lal duam dak mai alo ni a tlai lama lo ni chuan milar fanu ne na chuan local le in pindana chang chuan a shwai chuaka bu pol tam tak na ahma ai lian jok pindana chuan milar fanu chu a shwai le ta a ane na chuan inun na le ipa nun na hi ilut tak zetani chuan heng bu pol jong te po hi zanina awain rang ka chaka ilo chan tir le vek turani ang atita a chutia a sei nuwa chuan milar fanu khungai thlak tak mai chu a chhuwa chan le tangalani chunula khungai thlak tak mai chuan engtin nge atiang ti a sha lawa wang chuan lungai takin a chap le ta ringota chutia alo cha ker la chuan ahma a chuan thil eng tak mai chu ronin chun lut le in chuta chuan mi te chi ahma mi bok kha aronin lan le ta a chap tu chu nula ithil ti tur hi ka ti sak le vek ang chenga ma se chumi aya chuan enge min pek vele ang ti in aron soita a nula chuan mi te chi ne na chuan alo manatan enge pek le ang thi chu a han ngai tua wanga chuta chuan arang ka chak jungbun chu angai tua chuak ta a mi te chi ne na chuan athil ti sak tur wanga alo man tura chuan apetani mi te chi chu thutlenga chuan thu in thil herna khol mang chuan bu pol te chu rang ka chaka chuan a han her chuak le ta a
zan khu a chu lova a her char nuwa chuan bupol zung te chu awa in rang ka chaka chuan a her chuak zole ta vekani milar fanu chu alumin a tho aveng le ta huaya mite chi ne na chuan kalum hle mai tuna pu kapanen kan nun na min ron chan him sak le ta ni hi tu nge ni khungai takin min shil to ro atita a ma che mite chi chu ama ang thau khan alo nui le ha khaka eng ma che talo chuan alo kalda nang bok khan thil eng tak mang chuan a in ti bo le ta ni jing khuwa alo war fel le nuwa chuan thil om dan te en viale turin lal chu pindana chuan arun kal vele ta a bu po zong te awa in rang ka chak tam taka an lo chang vek to ti arun hole chuan alom em maya milar fanu ne na chuan nula kanlar ram tan hian thil pek ro pui tak mai ini himule engpo ni se tu na chuan lo mu in lo chul ha dam vele ri photla lai lama nang ma mutur ching ka lo kal le don nia ati a chwa san le ta ngalani lai lama lo ne chuan lal chu milar fanu omna bindana chuan arun kal le ta a ama chu chwa chuak le in ama aya pindan lian zu bupol tamjuk omna huna chuan akal pui le ta a heng bupol zong te hi awa in zan ina rang ka chaka ilo chan tir le vek turani tun chu ma po hian rang ka chaka awaya I chan tir zo le the ni chuan kanu puya ka nei don che nia atita a chumi nuwa chuan milar fanu chu a chua san le ta ni pindana changa lal akal chwa le vele chuan mite chi bokha ama a alo landa nang thau khan thil eng taka chang chuan aron kal chuak le ta a tun chu ma hian I thil ti tur te hi ka ti sak aya che chuan kaloman ve tan enge min pek vele ang ti in milar fanu chu azota milar fanu chuan eng ma pek tur che ka nei to lawani ti in lungai takin alo changa mite chi chuan lungai ma ta che nula ke man ti dan tur ka sia lum thil min pek tur I nei to si lo chuan chumi aya chuan lal nu pui ini huna I fa lo piang ma saber chu ka hne na min pe tur ani ang atita a milar fanu chuan du thlan tur dang ane chuan miaw lo wang chuan oli alo ki ve ta a mite chi chuan I thu tiam chu I hlen nge yang ti min tiam ro a han ti le a nula chuan oli ka in tiam me alo ti ve le maya ti chuan mite chi chu thu thlenga chuan thu le in thil her na mang chuan mu pol te chu a han her le ta char chara tun chu ma hi chuan atam tham to awang chuan a man mo ve hle a ama aya rang jok chuan bu pol te chu a han her char chara a the top chu a tho wang chuan khuwa alo war don meu chuan chung bu pol tam em mai chu awai chuan rang ka chaka a chan tir zole ta vekani anna a tho zo nuwa chuan nui ha khak chungin thil eng tak mang bok chuan chu bindana chang chuan akal bo zui le ta ngalani khuwa alo war fel le nuwa chuan lal chu pindana chuan arun kal vele ta a alo be se ange yin nula chuan bupol zong te awa yin rang ka chaka alo chan ti le vekani ti aron ho chuan alumin alung oi ta hle maya nula ne na chuan ole du tak tu na chuan I thena te I phaulang chiang ta lum nak tu ka kanu puya dan ka nei don che ni atita a ti chuan chumi tu ka chuan lalle milar fanu chu lalina chuan ro pui takin anin nei ta a tu na chuan milar fanu chu chulal rama lal bernu pui chu alo ni ta ni anin ne changa kum khat alo liam le nuwa chuan lal no chuan no te du tak mai alo sing ta a ma che mite chi ne na athu tiam kha a she to mi alawani ni kha chu lal no chu anau te nen pindana anlo omek la chuan mite chi kha ama chuan aronin lan ta thut maya lal no chuan a mu ruwa chuan athu tiam te chu she chuak le ngalin alo mang ang ema mite chi chuan lal no ne na chuan I thu tiam te kha I theng hil ta im ni ti in lung oi lo takin arun zota lal no chuan
Nilo theng hi lawi ma chi kanote hi ka hmangai em ani khongai takin thil dang a aya chuan min lak sak zo mai ru adita a mi te chi chuan ole enge ni han chui ta chi alo ti vata lalnu chuan tuna chuan lalnu kani to a idu apiang mindil ro ka piang chi rang kha chakani emo lunglu po ni se idu apiang ka pedon che ni a kanote hi chu min lak sak lo sha mang chi adita a mi te chi chuan nilawi rang ka chakani emo lunglu ani emo engma momo ani lawani alo ti a lalnu chu amang angin alungai ta em maya mi te chi nena chuan o mi te chi du tak khongai takin kachunga zangai sham la kanote hi chu min lak sak lo sham ro ti in angin ta ngoi maya mi te chi chuan alo khongai ve ta a han ngoi deuh wangwanga lalnu nena chuan ole heti hian kan ti mai don nia ni thum chung hun ka piang chenga chuti chung chuan ka ming dik tak hi sia chua ilo tum turani ma che ni thum chung bo chuan ka ming hi isha dik thelo ani ro chuan inote chu kalak mai angai don ani ati a lalnu chuan ole kalome mi te chi du tak iming za tak mai chu sia chua nge kalo tumang ka she chua nge yang alo ti mula mi te chi chuan ole naktu ka kalau ka le don nia ati a pintana tang chuan eng mak tak mai mangbok chuan akal bo le tani lalnu chuan zan khuwa in mi te chi ming tu ro mang chu angai twa chara ma se ama chuan ti ngai na asia tak lawa wang chuan chumi tu gu chi nga chuan khuwa alo war vel le chuan chi a lo tin hena chuan ming mak tak le danglam tak te chu zon sak turin angen tani ami te chuan lalnu tan chuan ming dang dai le wang tak mai te chu an ron la khom saka zana chuan mi te chi chu lalnu nena chuan local le in ka ming chu ilo jong chuak ta em ti in aron jota lalnu chuan mi ten an lo la khom sak ming chi sang te chu a han soi ta a ma che mi te chi chuan ani lo ti in alo soi che la lalnu chu be dong du lawin chung ming te chu a han soi non le thina ma che mi te chi chuan awai khan ani lo vek ani voina dan chuan tok to ro che naktu ka kalau ka le do nia ati a til eng tak mang chuan akal bo zui le ta ngalani chumi tu ka bo chuan lalnu chuan chia hlo ho te chu mun tin je nga chuan akal kwal tir le ta a ming wang tak ming ko mun lau tak te chu azon khom tir le ta a chia hlo te le sipai ho te bo chu an ram chung mai ba ka chuan an then om lal rama thleng chuan vakalin ming mal ko mun lau le wang tak te chu an wala khom le ta ni zana lo ni chuan mi te chi chu lalina lalnu pindana chuan arun kal le ta a lalnu po chu ming chi sang nen chuan in pe sa dia min alo oma chia hlo ho ten an la khom sak ming chi sang te chu mi te chi ne na chuan a han soi le ta a ma che mi te chi chuan ani lo ti in alo soi le zela lalnu chuan be dong lovin ming chi sang te chu abula changin a han chia non le thina ma che mi te chi chuan chung jinga bo chuan a ming ala tel lo thu suin lalnu du tak naktu chau hi hun inei do ni ifa pa chu I hum zo lawang ti ka hlau pui hle mai che ati a chumi nuwa chuan thil eng tak mang bok chuan akal bo zui le ta ni lalnu chu amang angin alungai tak zet to a chan zuwi khat chau anei do ni ti an sia a chumi tu ka bo chuan amirin tak mai chu tir chuak le in ane na chuan tun chu ma hi chuan athil du chu lo ti hlotlin sak sham turin angin mul bokani lai lam alo ni chuan lalnu mi tir chu lalina chuan arun le ta a lalnu ne na chuan poi ka ti hle mai lalnu du tak ithil zonang chu ka mulawani awang khop mai ma che thil mak deuh mai ton ka neya chu shil che ka du ni kalau hona lama tlang pakhathi karon pal tlang do na chu tlanga chuan puk tereu te mai hi a oma
pu ko ta chuan mei lo in chemin chu mei chem bula chuan mi te chi mel mak tak mai hi alo lama vo ina chang ka ura nak tu ka chuan thil ka chhum li anga chumi tuk le a chuan lalnu fa ba chu ka hne na alo kal to do na ni kamhing dik tak chu rampel seal skin ani ti tu man an she chuak thelo hi kalomani ti in alo lam kwal velani ti in a soita a lalnu chuan chu nge chu ni chu kalom nana sanjia hi engai tua thiam lo zo kang kalom tak zetani ati tamol mola ti chuan arang ka chak thi orla chu la thla in chu pa hne na chuan lomana tan apitani chumi nu re lo te a chuan mi te chi chu aronin lan vele ta a lalnu du tak tuna kamhing chu isha chuak thei tu em aron ti a lalnu chuan iming chu che ka ni em alo ti vel ma sapota mi te chi chuan nilo chu kamhing ani lawani alo ti vata lalnu chuan ani le henry ani em a han ti le ta a mi te chi chuan in ti thei mel ta kalo en chungin nilo chu po chu nilawani alo ti le a chu ta chuan lalnu chuan ani chuan iming chu rampel seal skin ti ani mai lo mo a han ti ta a mi te chi chuan makati ta em maya engtin nge hetiang hi ni thei engtin nge kamhing dik tak hi isha thei tu in nge shel che ti ba chuan thinrim takin chuat chu aper ta tora akiding lam chuan chuat chu ra popin chu ta chuan a ke chu atang ta a mang ang takin akut pa hne chuan lak chuat chu a han tuma ma che atang klata ala chuak thei ta reng lawa thinrim taka akele lam chu a han pole wak ta ka chuan atak sapum pui mai chu hun hnia lo in chen darin chu da chuan rampel seal skin top na chu alo thleng ta ni ti chuan lalnu chuan lo tur anei talawa tu ma ti buai thei to lawin lalnen afanen chuan hlim takin andam chung hun chu an mang ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u sam number za som bakwana chang som ruk panga na changa som sari pani na thleng hian kan chiarange lalpa dan hlutna o lalpa ithu ang jelin ichia hlo hi iti thachin ngai tua thiam na le shia na mizir ti rang che ithu pek te chu karing chi a ti shi oma ka umma khan ka wak bo thina tuna iro chuan ithu ka zum ta nang chu icha a thil tha iti boka ithurwa te chu mizir ti rang che chapau te chuan ka chunga do tan phua chopa ka thinlung zong hian ithunun na thu te chu ka vong tha ang an thinlung chu ril bo thaw angin a thawa ke iro chu idan chunga kalom thin ithurwa te ka jer thein an ti shoma kalo kha katan a chani rang ka chakle tang karu sang tam tak a chuan ika adan chuak chu katan a thajoke mishing kan la ne chung chuan I chuwa ring tu te po in kan tuara kan tam lawa kan room thin ani ma che lalpan min manga ema sheumna natna kan chunga lo thleng te po hi ani chuan mal chumna a alo chantir le thina turna changtin lalpa mel alo lang fia zuala I chuwa ring tlat tu le ama a in khatlata ama be se tlat tu te chuan turna hmuna pho lomna turte an mu thei thina turna ruama po mal chumna an char thina ni chuwang chuan I chuwa nei tu ni le I chuwa be se tlat tu ni hi a hlu ka ti ema har satna kan tho chang po in be dong mai lawila be se tur lalpa kan nei ni ti hi in shil non fo thinela I chuwa ring tu le nei tu be se na nong nei tu kan ni awangin kan ka changin ka be dong to ti te hi kan soi chuak mai tur ani lawani